Thung khawm ho hmaah chuan zawa chuan zungbun bawm phorin min nei du angem tiin thinthi meu chuan a hma ding chuah sawma te rengmai tiin sulin chuan a kut alo pevat mahse amah ni lovin wan tingi zawk chu a sawm alo ni rengmai si sulin chu a zakin a riruan a hle a party chhimtu te pawh chuan mak an ti ve em em bawk a chan pawh jawa leh sulin te zawk chu in ngai zawng reng an nih wang ani wani chu Shengsi Group Manager Mr. Liwa Fanu alo ni a tundin hmun a thlen theihna chan pawh wani wang chuan nih thu jawa chuan a sawi nge nge hei emni min surprise itum chu tiin mitui nen sulin chuan alo zawta nangkha nukpuya ka som che ilo ring reng reng emni company ka lo lu tira tangkhan min du ti ka hria mahse weni hi ka tongta ni tiin jawa chuan weni kut chu alo fawh sak vela min nei itiam kha dawt vek mo lo ni e adikalom Shengsi Group te nen kan in sui zom to a nanga company ve mai mai khan engma omzia anei to lo ve chulaya omve dang te pawh chuan jawa nun hlui chu an lo hre ve fura anu dam lo dam doi ina a lai te pawh khan sulini hian a tha le sum hmangin a en kol pui vek ani na te a pe in an company ya chuan a thawh tir zui bawk sulin i thian tha ber kani thin kha tun hma kha chuan i lo pui tawh thin ani mai thei mahse tun kum thum chhung khan a hna tha taka a thawh awangin a laka i thatna te chu a rul zo vek tawh che ani ani hi om lo sela chuan in tla chhedai to ang tiin weni chu alo in rol ve ta ni e isoi dik ka thian tha bera ka ngai chi a ka ring thin che ama hmu tura i lo kal phu in na chungchang in soi dun tura ka lo ngai maya mahse a topa chuan min phasanin min lo kopru reng zawk alo ni hi le sulini chuan alo ti let ve thung nang hi lom ren om lova rilru che zawk chu chengmak ta duai tam tak ka thok chhuaka tlem te chia min hlo tira kutdu angmaya re thein min siam ani hi jawa chuan alo chhang rung hle i phu lo hna le hlo ka pe chia ila lung oi chuang lovamo khang project lo tling ta te kha i tho chhuwa vek an ni lova company a na thok zong zong te tho rim na ra ni nang chau hian a hlo thlin na zar chu i zo thei bik lovani sulini chuan alo te le ve le a an in hnial ril chho te tel tel mai chutiang em em a chapo le tha in ti lungoi na nei lo le lir box si chu tu ma chuan an tran lova an vai chuan an president sulin lam chu an tang vek ani ani na taka chuan weni pa Shengsi Group General Manager ani theina chan po chu sulini malak na wang chau ni in a thian tha ber pa ani awang chuan an chung kwa chuan har sa thin si a nom sa ve dewa an om theinan adu saka wanga a soi pui mai mai zo kalo ni chung thil a soi hnu po chuan dot vek ani chu nangkhan engtin ma ani na so i pe thei lawange Shengsi Group Fanu ini emo in ti emni tiin weni chuan alo nui zat hle o isoi dik chiani mahse in oi kher hi kamamo lem love tuna tang chuan jawa ne na kan in kar hi a to fel to a ban ngal ini bokang Southern Province a hian engna ma i mule thei to lo na turin blacklist sa ka da don che ani sulini chuan ati zui ta maka velu tuka nang hian blacklist sa min da in min ban velanga mo engei ti thei chu kan la enang chu jawa chuan alo ti ve le tlat ka company ni a ka ban thei che ni love heng mi terem ti na atel ve phothi anga yang chu su group shareholder pathum te a ko luta jawa chu ban an rem ti lo thu an lo soi lut ta tlat mai Shengsi Group te ne na tho ho na tur soi hlo tling tu chu jawa ania ani ban ani dai chuan su group chuan Shengsi Group an tho pui theina hun rem chang chu an hlo pha an hlawani jawa tel lo hian he company hi thatakin akal theya Shengsi Group ne na thokho kher lo po in keima ni ke a kan din theina chance thatak kan nei ani ati po in i ban lui ani chuan ma ni pasial wanga kan nga yanga president ini na changpo hian pai thlak thei ini ti hi isha tanga yang an lo ti ve ta tlat mai
Jawala chuan chung ho te chu alo tlon lung oi vek to ani ti chu a phata ho lo mai le ngala nang ni janga wanga le zuwa te hian jawala ma tangin ke min do dala bang turin min ti velamo he grupa na thok zong zong te hian share an nei ve theu bang turin min du em lo inila in ring tok takin sulini chuan alo ti ve tangat mai na thok dang zong zong te chuan sulini lam chu an tang vek bok sia an ma ni ai chuan president ni turin an du vek bok ani Shrai tu fel le fing tak re thei te she thiama na pe tu le an leiba thleng pua lo rul sak to tu kha ani miawa Java chuan ke hi shrai tu ni tlak na po thiam mi byang byak po thiam zok kani hi lo ti vel zuap ma se a tham lung oi ve theilo na thok tam tak te thin lung hne tu chu a khing hne donin a lang ta lo min ba na ni chuan in tla chingal thuayang sengsi group nen po in thokho ngai bok lowang kapa ka shilanga enge in ma chon don chu in shemayang chu ti in Java le we ni te chuan an soi thai le a ole kan lo nga kan yang chu nang ang mishing hi sengsi group chuan na thok turin an chhor du ngai lowang che sulini chuan alo ti ol sam et lo enro sengsi grupa ka thoni chu in tlak chiat na ni in chan na tur ani ang Java chuan alo ti le nang hian min ti chiat theina tur khop theina i nei love alo ti le maka in la shemayang ti in Java te chuan an hosan taringota board member pathum te po kha sulini chuan an chet dan ten om taka wang chuan a ban zui ve ta ngal mak mai kan investment kan lak le chuan in dam kho chuak zo chuang lawang an lo ti ve pang pang in tel lovin su group hi kadina in puina tel lo po hian kan kal zel theyang alo ti khum mak si in la shadona lom ti in an ni po chu an ho ta dia ka na thok te chuan lo thona deuh chu an nei ve lo thei lo ma se sulini chuan lo na chete ma anei ve lo thung a chan chu sengsi group chairman fanu ani tlat chu ero tu man an she ve lem lowa a soi ngai hek lo ama pualin company adina chu a en kol mai so kalo ni a ban chiamu tunge kani soi lovem ni wani pa chuan alo ti so ye enga tan ma ngai chuang si lovalom Java chuan alo ti wat company telu tuka president ve mai khan min ba sa lo ve Ziancheng branch president inianga chatakin na thokla karle lama chairman mu theina hun tha om don ni in alang boka ipin that chuan kaisan theina chance inei thei do ne ti in alo fui chu chuan Java chu ati phurin alom hle wani pa chuan na sang tak an tho huna sengsi group chu la nei sak nge tum ril ran chungin na alo thok char alo nia chu thil chu atong kamachang chuan alang chiang ta hle na zom ni chuan Java chuan sengsi group anga thu chwa siam turin a secretary chu ashila su group tho pui tu zong zong te chu an hmel ma an ni to tur thu le tlak chiat an mabak tur thu chu chwa turin a shil ve ringot mai wani nen chuan su group company building a chuan vakal lenga tin chapozet chuan sulini chu an vama chon ngal sengsi le su group tho ho na te chu ti to vek ani thu ten va shila tlak chiat lam in pan ngal ani mai an va ti ngal bor ni e in tlak chiat ma in I company hi zwar dai ro I ti fu zo kang we ni chuan alo tui ni ve sat boka chingchi in ngai dam min di la kan ngai dam the mai the chiania Java chuan alo ti le sham chu zong in mumang anga ngai zok ro sulini chuan alo ti maka sengsi grupa branch president kani hi o soita mangai lo sengsi chau ni lovin company dang po in an thlau thasel don cheu Jawa na lo ti chuan I thil ti man chu ila mukhopang sulini chuan alo ti ve thunga anin hlau lo dun khop mai Business Alliance Conference a chuan sumdong mi mithil ti thele challang tak tak te chu an ron fuan khom lui maya chungzi nga chuan sulini le Java te weni te po chu an lo til ve bok anin hmuchia chu anin bau zui le ngal char to ma se enga te vak chuan anin ngai zui lem hleilawa rin ain company lar tak tak te chuan sulini chu thopui tumin an lo bek por ta zel bok si nen
Jawa chuan mak a ti riau mai School group thawpui tu te chuan har satna in hma chhawn dawn tih hria ang chu alo ti por ngal em ringawta du le kan thawpui ang tu ngei ni a enga nge min lo vo ve ngot ni ti in an lo zot let ta lui mai ke hi mo seng C group sales department general manager ka ni hi alo ti ta ka chuan chutiang mi thar a om ti thawm te chu an lo hre deuh tho bok si nen an hlau deuh ta tak hloma ma se suli chan pol po chu an lo ve tho a ho e mai tu po ni se kan thawpui thawang che ti ve tat pol chu an boka chu ta le jawa chuan tu emo chu kholin minute thum hun ka pe ang che wen tang le nebula technology te kha tlak chiat tir nga lang che awatita lungai su engtin main lowang solin chuan alo ti ve va thum ma se reilo te a chuan chung mi te chuan khol dongin an contract sign pui lian berber ten an tho ho na an ti top tak thu chu an lo shil ta tlat mai in hu mo min do dal tu apiang te chunga chuan hetiang thil hi a thleng zelang jawa chuan alo ti som zat lungai su kan ching fel le mayang sulinin alo ti ta ka chuan eng po to kila kan din na hi kan so son lawang har sat na kan to laia min pui tui ni a din mun har sa ai din lai hian kan thlau tha thei bik lawang che an lo la ti ve thla zel a top nan hun ka peliang cheu su group thawpui du lo tu zong te kha kabula hian local ro u jawa chuan alo ti le a seng si group mail mani chu an lo hlau hlom kher mai min she thiam mai ro o ti in jawa lam chu an pan san ta duaka I thu nei na chu I mang swal ve hle mai thu nei tu ten ilaka shemna an lek ko te po I hlau lovem ni sulinin alo ti po in ke jawa ma ai hian tu nge ding ngam om chuang zian chenga company zong hian min do dal ngam ngai chuang lowang nangni ero chu in tla chezel don alo la ti ve pang secretary lininu po chu damdoi ina aum me ka lo ni a athalak te chu jawa chuan lo nein vawzui nan chuan a hmang le ithil tum hian engma zia nei lawang secretary chuan alo ti ve wata ka thil ti theizia hi in la shelo ani chu jawa na ti chuan engtine mo a iti ni vai chuan I chak lo khopang ti in sulini chuan alo hau I thu soi kha film khur ro ti in tu emo jawa chuan a khol le a oxygen a hip kha lak sak ro u awati le ta chuai mai secretary po chuan tu emo chu khol zui ve ngalin damlo chu VIP room a son ngal tur le an thu lo chuan tu ma lu tir lo tur chuan awa shil ve ta boka VIP ward chu ziang chinga po mi hausa le thil te thei bik te chau om theina hmun alo ni ome chu wang chuan raini te chuan an lo nui zat hle ma se chu ti lai chuan jawa chuan khol adong ve ta a VIP wata chuan lininu chu an da thu le an ni ho po chu no chwa an ni vek thu chu an lo shil ta tlat mai mak ati hle a ma se a be dong du chuang lo ama thlop tu te chu su group ne na an tho ho na ti top ngal vek tur chuan a shil zui an ni la chuan an lo nial ngam si lawa suppliers ten an tho ho na ti topin an product te po chu a thatok lo ti in complain atam hle a compensate an phut hlomani ome an lon puk na tila chuan an lo thing zui ngal pop bok si nen su group chuan har sat na lian tham tak mai an ma chhon do ni na lang ta jawa phei chuan ti fu in ti tak mai hian alo nui zat hle a thil du tak chu a thleng ta ni in angai ani secretary lini po chu arilwa boy ve hle a anu omna chu VIP ward ani awangin sum tam tak sian angai don bok si tuama chuan a khol chu an chang thadu to bok si lo chutia wani le jawa ten nui zat taka anti el level chuan sulini ero chu azam ho lova apa chuan a ron khol anin biak thui ma in jawa chuan khol chu lo lak sak da in ifanu hi voin hian atla chevek don ti hi ilo she don ya ti in phone chu ala pai sak zui tungei biak khai sha em sulini na ti chuan sha e ipa ka biani kha jawa chuan alo ti por hle ani na ishat chwa huna chuan ichet dana wang hian ila in chir khopang ka in chir lowange soita mangai lo
Chingchi in ngai dam min di la ka ngai damang che Sengsi Group Chairman alo kaldona kalau biak sak thei mai thei che sin ni e Java soi ang chuan ti mai ro tu ma lam tang po i nei to lo hi wani min lo ngai to ka ngai lo Sengsi Group Chairman chu lo thleng sela kan shema yang chu chu tiang thil a thlen ta ka chuan then khat po chuan sulini chu lo hlau thon pui ta deuin ti tura an ti ang chuan ti mai tur te chuan an lo rona jawala chuan kut thlak te hial a lo tum ma se sulini chuan a kut chu lo her sak popin a che thei to der lo chuta security guard te chu jawa chuan ko lut ta dahin sulini lo thlop reng tu a secretary pakhat zawk chu guard te chu a khoi zui tir ta hlaka chingchit tirin ama chuan a hmaya chuan a ben sak ta pop mai ben nun le atumero chuan sulini chuan a lo danga ma se an tam hne em awangin guard te chuan secretary chu an khoi zui ta zel tho chingchi a ngai dam min di lo chuan kan khoi chhun zom zelang ti in jawa chuan sulini vaunan chuan a hmangpa ani la chuan thi hri in a lo hre ve tho box sia chuta jawa chuan chu botol chuan secretary lu chu avota chor mai chuti lai mek chuan Sengsi Group Chairman an sui rik fo Mr. Shena chuan conference hall lam chu alo pan ve mek bok ama awanga midangin an tor ve zel chu ngai ngam to lovin tisu ti a an ngin lom chung po in sulini chuan Java te hma a chingchit mai po chu a hnial thei ta bik lova a chingchidon chia ti in Sengsi Group Chairman alo thlenge an lo ti ta hlau mai Sengsi Group Chairman alo thleng to boka ini na dik tak chu puan chua ani do ni ti in jawa le wani te chuan sulini chu an lo tong khom ngala ani ero chu thamwang tak le in ring tok tak chuan lo omin alo nui kwal vel mai to jawa moi ni Mr. Shannon ti chuan oni e min lo hre ve ni mo I lo thleng fu hle mai I fanu anga in sui helaya hian a ome na taka shem apua ni Java chuan alo ti zwa a ni e han ching chi thuai mai la chuan buaina ipum pel mai tur wani chuan alo ti ve bok ma se an ma ni zok chu Mr. Shena chuan aman tir zui ta dai mai si a angai nan shelo hle ke hian fanu pakhat chia kaneya chu sulini hian ni e ala ti zui pa ilo kar harlu tuka sulini na lau ti ta ka phei chuan an phudwal ni in a lang hial mai a in soi ang nge in sulini chu Sengsi Group Chairman fanu nge alo ni jawa chuan a oi thei lol lo company te tak te a president ve mai kha ani si a ala ti ner nu nga dik chia ka chanu ani a hetiang mi hi ani lai om reng ka shelo I hayan yang kapu wani chuan lo ti ve le hai tur khopin kamithi ala chelave nang jawa kha ka fanu hian khongai che in company ya na a pe chia ti chuan a thin lung chu ne dan lo zerin ti hian a thatna chu rulet I lo tumamo nang wani po kha a best friend ka ni te ila tingamamo an pahni hian pe chuak ro u Mr. Shena chuan alo ti ta muk maya kapu min ngai dam ro chance min pele sham ro kalau hai chiang e mani ni e ke po kapu ifanu ni ti kalau shelovani sha ila chuan hetiang hian kan timya lawang tin jawa le wani te chuan ngai dam chu an dil ta chung maya ama sulini ma te chuan chingchi in kala mangai rem chelom nakina chuan itan chau kanung to anga isal kani to ang jawa na lauti ta ka chuan he pa hian min bumani chian kan ni kha min ngai dam ro wani chuan alo ti ve ngal zat bok nang ang mi paler le sum ringot ngai to hi ka du song ini lawa nang kha chian te bial pa chu sak ching ini a ril ru thei tak ini awangin chiana tan po ka du to lo che chance ka pehem to lu tuk cheu in thil ti swal ra chu in sen ngei tur ani ang sulini chuan alo ti bur mai si jawa ti ngai na shelo chu ama le ama te a in beng vaka ma se kholdongin chairman nen chuan kalo hwa kang cheu ti in khol chwa da zuya zam lo zat lo ding chhuakin nangni hian lem changin min lo bum kwal vel ani mo Sengsi Group Chairman po ini lo top kha ti in
Mr. Shen chu alo kok le ta vu mai mipui te la chu an lo phok le shu hloma tu zok nge dika tu nge do sui zok po chu an she thiam to lo wani po chu lo ding vatin enge thilom zia ti in alo zo chiang uncle in min lo khola chairman chu alo la thleng lawa ti ni an lo kal dun me ka ni o me ti in jawa chuan alo chang he sulin nang le ipa te hi changdunin chairman le afanu angin lem in changvel ani mo in hma ate thingchi a ngaidam te kan lo dil vel cheu chu le in she khopang ti in wani po chu alo por chhole ta hle security guard te chu kolutin sulini te pa fa chu mana an ke vuak tlia sak tur te chuan an shil vel ma se chung ho chu Mr. Shena bodyguard te chuan an lo hnek thal top top maya an ma ni zok chu an man let ve le thum chuti chung po chuan an la zam lo hle uncle alo thlenga nga chairman nen nang ni pa fa hi tu man an chan the to ngai lowang chu an lo la ti ve sham tho chuti lai tak chuan wani pa te po kha an lo thleng zui ve ta chi a chu mi te nge chu uncle tia jawan soi te kha an lo ni bok abula chuan sulini te pa fa in senshi group chairman le afanu anga anin soi chung chang te le mantir an tum dan zong zong te kha an lo shil zot zota shim na pek ngei an lo phut bok tu te ngei ni a va han hwai sen em vele nang te hi mo chairman fanu anga lo in soi vel chu man ula the chuak nga lang che u Mr. Donga chuan alo ti ngal tun tu na nang kha ka fanu I man tir nga mangmo iwa sak lo ve a Mr. Shannon alo ti ta ka chuan an pi a kot var ha a ngoi ringa lo ding kha awa en chiang ta he chairman mo yom ve ti kalo shimya hle nem Mr. Donga chuan alo ti ta dui mai wani le jawa te po chu an mang ang le chan ta an lo an khum ve na sa man to boxi uncle Donga le wani pa te chuan an fa te chu shim lo sham tur chuan lo ngenin ngai dam an lo dik sak ngal mol mola an thiam lo ve ka ni hi kan lo zil hlak don ya ti in an ngen na samai ngai dam dil tur chuan shilin jawa le wani te po chuan bok khup thlop chuan ngai dam chu an dil zuya sulini chuan ngai dam alo tum ho si lo chutia itupa I chan thlata in fanu an swal na po shem in tum lo ani chuan nang ma ni kha in bang theyang chairman chuan alo ti ta he pa po hi ban ngal ani e tin sulini chuan jawa chu alo kok ve bok he company tan hian kum som chuang churim takin na kalo thok to thin keima awanga tun din hun thleng thein ni hi min ba nang mo ti in Mr. Donga chu athin rim hle chutiang ema thok cha chu ini lo top kha kapa hian a chiang lutuk che sulini chuan lo ti zawa company fund e ruk I chin thin zia te power diklo taka I man thina wang tele zom thutak ini bok awangin voina hian I chung thu hi kan ngai tua hun to in ka sia ban ngali ni e chairman chuan alo ti non vele sak bok tuna chuan an chan chuan mai an chan po chu atluk talowa shemna an pelo chu van nei tak an ni zok ma se Mr. Donga chuan asedik tak mai chu lo chhuat ta in soi dikani mana tang khan ke chuan tun din hun hi kalo thira mumal takin wa manna kalo kalpui vek to ani tuna hian seng shi group atanga chuak tur chu nangma ni zok hi ni e he group hi kata ani to don ani te alo ti ve ta tlat mai chu vele jawa le wani te po chu an lo por zui vele nga zat boka bandai ro blacklist sa da ngal ro ti an lo ti ve pang pang sulini te pa fa ero kha chu an lo ni vel mai to min phiaru in company nei dan tur te ilo ngai twa ve thina ni ti hi kan sharing asin ka fanu hne na hian ka share ka pe vek to a tuna chuan seng shi group shareholder lian ber ani to e Mr. Shannon alo ti ta ka chuan an meng phok na sakhop mai chu mai ala ni lo Mr. Dongan athil ti dik lo zong zong te kha evidence thatak nen an lo kol thlap mai bok sia ama zok chu police chuan an shrai chhuak zui ta ni chuti maya jela tan chu alo tumbi khau lo
Mr. Dung a ho chuan chhuah le vat dan tur chu ngai tuai in chuti huna sulni te pa fa ma chhona ti chiat vek dan tur pawh chu an ngai tua chhun zawm ta zel thowa tlawm mai chu an tum bik ho lo. Lehlamah Mr. Shin chuan Singsi Group Chairman ani na chu ban sanin sulini kuta chuan ani na te chu a hlan chhawng ta a. Au pat ve to bawk awangin chawl hadam chu amamaw hle to in a inhria. Chu hna chu a tlin theinan company te nau kha din sakin a inchher hriam tir mai zawk alo ni. Ama pui turin secretary le assistant lini te kha an awm reng bawk a. Harsat na eng pawh ma chhun lawn sela an ching fel thei ngei tu in a ring ani. Kia to Gu Group lam chuan an product a tha tawk lo ti a complain lo nei in an contract te pawh chu ti tawp mai an duh ti te le zang na dawm na te pe turin an lo phut ti thuthar chu an hret tlat mai. Chu thil chu Mr. Dung a le a ho te rua hman na vek kha alo ni a. A in kol na hnuai ani miaw awangin dik lo takin thil alo kalpui tak tak mai alo ni. Singsi Group chuan tlak chiat phah dawn ma sela poi ati lo chiang kher mai. Emergency meeting ko ngalin sulini chuan department ho tu ta hniana chuan mi tu te emo kan bung rua te chingpen tu an awma contract bo chiat awanga hremna tam tak chawi thei din huna kan ding mek ani. He thil hi kan chin fel lo chuan ni thum hnuwa investment conference kan nei dawna kan thil siam chhuah thar hian hral akal thei dawn lo ani. Hun le sum tam tak kan khawral tu awangin engmah ti sual kan nei tur ani lo. Public relation le law lam ti khan in ti tur tha taka ti in he harsat na hi chin fel in tum dawn nia ti in a fui hlawm. Mr. Dung a chuan thuthar hria in ni thum hnuwa investment conference an bua sai dawn ani ti chu a hreta a. Chuta chuan Mr. Gu fapa Gu shawa ngei mei chu a in lan ve dawn ani ti te pawh chu an hre zui bawk nen an phur tlang tawh hle an ruam hman na anga engkim kalpui zel chu an tuma an hmu chak ber chu Singsi Group le sulini te tla chelai chu ani. Product thar an siam chhuah chung chang le a that zia te chu sulini chuan investor le kalkhawm ho hma a chuan thiam tak mai chuan a soi dap dapa an hlaw tlin pui viau dawn ni phuin a lang. Mahse jawa le wani te an lo lang ve le nol mai. Tu man invest su in thir mai mayang Gu Group nena an thaw ho na pawh kha an product chiat em awangin an chawl sana bilian chuang zang na dawm na pek an ngai a sin. Hengtin nge investment conference te chu in la huai hot ngam zawk le hetiang lei banga lutuk Gu Group po ina an thaw pui du lo hi thaw pui in du tak tak ang mo an lo tik ngal zot zot mai. Chu thu chuan company sang sang IO tu te beng chu a ver hle a. An product thar chu that mel viawin lang ma se an ring zo bik chia lo ni in a lang ta. Tu ma chuan an invest ngam to hau lo mai. Gu Group te nien kan in be fel vek to a chutianga thaw dun tum lo na engma kan nei lo ba ka buaina kan nei to lo shim shim ani. Sulinin ati chung po chuan an rilu chu an thlak vek to ni in a lang. Du tok to mai ro u tu man an thaw pui du chuang lawang cheu Black Lisa an da bok cheu sia ti in jawa le wani te chuan an lo ni vel mai mai. Gu chung kwa te nien hian chian chata kan ni china thil fel tok lo lo om pal po ni sela engma thaw ho na hi ti top tum na kan nei lo ani. Black Lisa po min da bok hek lova tuna hian kan in be fel vek to sulin in lo ti po in ama Mr. Gu fapa nge aron kal dawn alom kan hria ang chu an na ti shama. A topa chuan Gu ngei mei chu alo thleng ta tu dang ni lovin secretary Gu kha alo ni reng mai mi zong zong chuan mak an ti hle ti a hria ta jawa te le sulini nge po chu an bang bik chuang lo. Gu hria chu Gu chung ko fapa upa ber alo ni ome. Voina hian Singsi Group le Gu Group thaw ho na kha ti top ani lo ti le an product thar turai hian bilian som chuang invest kan tum bawk ani ti wang turin kalo kal ani hi alo ti ta hlau mai. Jawa te chu an ding ngoi ta kura dot an soi ani mo an in rolo na tur topa an lo in rol ani hi ti in kalkhawm te po chuan an lo tong khum chan ta bok si nen. Jawa po chu angoi reng thei le ta bik lo. Hepa hi Gu Group nei tu ani lo shim shim
Suli ni secretary ni hi lim an chang mai ani alo ti vele tatlat mai evidence in ayem secretary an alo ti la in Mr. Gu fapa hi kan lam mulawa chu shirengin heti hian an changrual mai ani hi alo ti zel boxi Suli ni po chu amang ang deuh Gu chuan pui adu em awangin lem alo chang mai ang ti te chu a hlau zawk ani Mahse Gu chuan a thu soi chu a dik nge ani ti chu soin alo chang ve tlat thung an tet laia a mel nin khan alo dang lam dei to boxi nen Suli ni chuan hai chiang hle to hi alo ni a Manami Gu kha kan ye lom imong ve lama sirini kha kan tet laia thingkunga kan lo na lama itla a chuan inu te ya po kwa wang i nei ti ka sha en la hei ka ban na kut chu po kha ala om renga sin ti in Gu chuan Suli ni chu alo shil fia ani po chuan alo thiam ngal chat mai a ring hlel to bik lo chuti lai mek chuan uncle dong ale Gu ania an soi te po kha an lo lut ve a ngai dam dil tur le an thiam lo na te chu puma ban an du lo ani chuan chingchikal tur te chuan Suli ni te chu an lo shil le man mo to Mahse Gu anga an ngai pa chuan Java chu alo beng shep maya ching chizuin Gu hne na chuan ngai dam dil ani chu Gu ana ayo tura a in lan tir chin pa kha alo ni a chutianga musit le nui zat taka an pu alo tia wang chuan alaka a thin rim hle a shiom ati hle zo ka lo ni tuna chuan engkim mai chu alang chiang ta Gu dik tak mai chu an hma ding chu ni in Chelsea group ten yen po chuan in rim lo na engma an lo nei to si lova Java le midang te po chu a chi chazo ka chuan an chang le ta ni ngai dam te chu dil vak vakin anin mo puton ta a kut te hial in thlakin in soi fi hlem chu an tum cheu bok eng ang po in ngai dam chu dil ma se ngai dam tlak an ni lo ani ti le an ril ruwa chuan in thiam lo na tak tak le that tum na po an nei chuang lova shem ni an hlo wang mai ani ti chu an sha chian em awangin Suli ni le Gu te chuan an hno chhuat tir zui ta diala khatia a secretary anga abul alo tho ve char na chan chu Gu chuan soi fia ta in rampona a ombo hlanin Suli ni chuan company alo din ani ti a shat khan abula chuan a ron thok ve ngal chata ani na ero chu a shil du lo Java ne na anin ko hnuwa khan mi thalo takani ti a sheboka in rol boy du lo ma se ama ven hima pui chu atum tlat thin alo ni Vanei thlak takin abe se na chu ti hlotlina omin pathianin hun tha apea Java nen chuan anin kar chu lo buai ta in tuna chuan nupuya adu thu po a shil theita pathianin hun tha min pea nupuya nei che ka du ani kan no pan laia kan in tiam to na kan len huna in nei kan tum na kha kalawong nung renga sin ti in Suli ni po chuan fiam thu mai alo ngai kha ein chir hle a alaka a thatna ti khan hun engemoti atang khan a riru chu alo hne ve dai to shima Jawa awanga a riru na chang ti le nalama boina to chang pu a akal san ngai lo awangin adam chung ko puya tan chuan Gu chu thaberin a she ve to a nupuya ta na a som na po chu a pom sak ve ta ni ole khati song kha tun tum drama chu lo ni le ta drama thar hmunom tak nen kan lo kir le va donia